Vawiin November ni hniah hian Vairengte a Lailapur mi thi avangin compound pawh kan buai viau a. Insaseng mai tura thurawn te kan hmuh avangin insaseng turin hei kan inbuatsaih a. A then Jeribam lam an kal anga, a then Mission compound lam an kal anga. Tichuan hmun hrang hrangah kan insem darh sung sung a. Zan hnih khat chhung chu an insaseng turin kan inbuatsaih a ni. Pathian zara eng em kan ti lo vang a. A hun lo thleng sela Vairengte lam hian Mizo silchar a awm te a thei ang anga an insaseng hnuah ruang hi kan rawn chhuah thla chauh ang an ti ve a helam kan insaseng zo tawh kha te tih report kan ah an hmuh hunah Vairengte atangin a ruang an rawn chhuah thla chauh dawn a ni hei kei kan nu te pawh Jeribam lamah an kal a Marini nen. Kei erawh chuti hian compound hmun nghakin kan awm ang a, Pathianin min humhim tur a ngai ang. Compound a tul tawp a ni erawh chuan Mizoram House lamah kei pawh ka phei ve ang a, eng em kan ti lo ang chu.